A thirtute chibai ule, hei zaninah Pu Challianthanga nen hun kan rawn hmang leh dawn a ni a, hei a bul atanga tawp thleng a, min lo tlinsak turin thirtu mipuite kan rawn ngen cheu a ni. Awle, zanin kan thupui tur hi Adventist leh Oneness lam tan ngaihthlak a nuam viau lo maithei a, marawh chu hei thupuiah a rawn hmang a, Pu Challianthanga'n sawi duh a nei te, engemaw zawhbelna a thusawina eng atanga kan nei a ni tak leh kan han zawt anga tichuan hemi program chhanna a thusawi chhanna ang renga rawn ti dun awm pawn hei kan channel kal tlang hianin kan pe chhuak nghe nghe ila kan duh a chu chu helai chuan engkim kan helai kan platform ah hi chuan a leng vek a ni tih kha hre ta ila tha awm e chutlai kan youtube channel hi kan dah zalen a eng eng mi tan pawh thil puan chhuah theihna platform a ni tih kha min lo hriatpui turin thirtu mipuite kan han ngen leh cheu ni. Awle, tan ang aw. Aw. Sabbath chungchang kha an lut hmasa ila nia. Hemi chungchangah hian nia tam tak sawi tur i nei kan ring a. Numbers bung 15 chang 32 atanga 35 kha nia kan chhiar nghe nghe nge aw. Helai hi Chawlhni inrinni bawhchhia Israel thlahte thlalera an awm lai chuan mi pakhat Chawlhnia thingfawm hi an hmu a. A thingfawm hmutute chuan Mosia leh Arona mipui ho hnenah chuan an hruai a. Engtia tih tur nge tih la puan loh a nih avangin tan inah an khung a. Tin, Lalpan Mosia hnenah Chu mi chu tihhlum ngei ngei tur a ni. Dai pawnah mipui zawng zawng chuan chungin an beng tur a ni, a ti a. Tichuan, Lalpan Mosia thu a pek ang chuan mipui zawng zawng chuan dai pawnah an hruai a, lungin an beng hlum ta a, tih a ni a. Helai hi chawlhni serh pawimawhna tuna Sabbath kan unauten an lo serh hi Bible-ah pawh hian a inziak a ni a. Hei a dik zawk mai lo maw le? An sawi ta lo i sawina eng atang khan kei pawh tlem a zawng sawi duh ka nei mai thei a zawhna te pawh khan i zawt bel i zawh belna pawh awm tur a ngai la maw? Aw aw umm aw eh a hmasa a kan sawi duh chu hei nia ah program hi Pathian khawihna zarah kan nei neuh neuh va ih Chuvang chuan ka inbuatsaih hman lutuk lo ka inkawmna hi a inbuatsaih em em pawh ngai lova a chhan chu inhampuarna lampang ni lovin hei hi chu ih chhungril lama thil fiah sa vek Pathian thu atanga kan lo fiah sa vek kha nia vangin tih kha kan sawi hmasa duh a hei ah Muallungthu lamah te Pavalai khawmpui kan rawn nei dawn a chumi zawh khi Champhai Tlangsama Pu Lalzawna Pawl Eh, kan han tih thin te awm thinna khang ten kan han kep dawn a ni a. Chung atan chuanin tawngtaina tam tak neih te a ngai a. Kan inkawmna bikah hi chuanin hun tam tak kha kan eh pe lova inbuatsaihna lama kha. Amaherawhchu sawi tawh angin kha inbuatsaihna I em em a ngai lo va, inhampuarna lam ni lovin ka sawi tawh ang khanin hei chu nun chhungril a fiah sa leh Bible atanga thil fiah sa vek a nih avang khan hei kha kha kan namnul lampang ni lovin hun hi kan neih lo ve em vang a ni tih kha a hmasain kan sawi duh a. Hma zanah khanin nia a ziak kha hei ka awmna lai thil fiah vak lo vang hianin kan chhiar muang deuh hlek I khaihlak deuh hlek a kha kha comment lamah khan sawiselna kha an awm a, in mi ngaihdamna te pawh kan dil ni sela tih kha kan sawi hmasa duh a. Tin, kan sawi leh duh a chu kan unau Oneness te leh kan unau Sabbath hmangtu te, Seventh Day Adventist kan tih ang chi te, Krista pakhat vek kan ni a, kan unau UPC tena an sawi an tawngkam hman angin Unaupa unaunu an tih angin Seventh Day unaute pawh, Sabbath hmangtute pawh, Oneness te pawh unaupa unaunu hi ka ti thei vek a ni tih kha kan sawi duh a. Chuvang chuanin Krista ah a inpakhat vek thei a, Krista thihna tawmpui vek ila tah khan baptisma kan chang tlang a, Lal Isua Krista kan ring a, lo kal lehna kan ring a, a thawh lehna tawmpuitu kan nih chuan Kohhran a lo awm te chuanin doctrine te chu a awm a ngai a, indopui pahnih hnu, Sangrazakua 14 hnuah tikhanin Paul a lo piang a, Kohhran doctrine hrang hrang a lo awm nasa em em a, Paul a lo din chuan kha kha a tul ve a, amaherawhchu kan doctrine theuh hian min then hrang a ni a, Krista ah erawh chuan Baptisma pakhat chang tlang ila, thihna tawngpui ila, tho leh nun nei tlang ila, khatah khan a bawl ho theih vek a ni tih hi kan kan han sawi hmasa duh a, kan hre ber kan ti lo va, kan fing ber lo a, kan hre ber lo va, amaherawh chu Sabbath tak tak Krista ah zawk kan chawlh pawimawh zia te kan unau Seventh Day te chauh ni lo, unau Oneness te chauh ni lo, Presbyterian Kohhran te, Baptist te leh Methodist, Salvation heng zawng zawng mai te hianin Kohhran ringtu tin mai hianin Krista a chawlhna tak tak te kan chian hi a ngai hrim hrim a, tin thiam channa hi thlawr emaw Pi emaw kha lampang ni lo Isua Krista rinna avang chauh nih zia te hi i kan fiah tawk thin lo va. Chuvang chuanin tuna kan han inkawmna hi a thupuiah khan Pu Elsia hian a dah bawn leh viau mai thei a, kha kha amaherawh chu kan unaute Beihna emaw, kha lampang emaw, i lampang ai mahin Pathian thu kal hmang leh awmzia sawifiahna kan han nei mai dawn zawk a ni tih lai kha han sawi hmasak kha Pu LC a tul vein ka hria a, thu hmangin chu chu kan sawi hmasa lawk duh a ni. Nia, Sabbath chungchangah chuan tuna i chhiarah chauh lo te pawh Exodus-ah bung 31 ah te, bung 35 ah te, Exodus lamah te, Sabbath serh loh che den hlum tur tih te kha Numbers bung 15 a mi chauh lo te pawh kha a awm bawk a ni. Kan la serh dawn tak tak a nih chuanin kha ang khan kan kalpui dawn tak tak a nih chuan serh lo chu den hlum ngai tih te kha a nia, khang te pawh ka zawm ve lo law ngai tur te pawh a ni. Nia, helai hi thil tam tak kan sawi lo vang a, kan a sap tawng thiam lo ber hian han hmang ve leh khang lang ila a fiah theih nan civil law an tia chu chu Juda te nen chauha inkungkaih khawtlang dan kan han tih ang kha a ni a. Chuan ceremonial law an ti leh chu chu Juda sakhaw dan i ti mai ang kha kha lo ni leh a. Chuan kan hriat tura chu moral law tak mai a hi. Moral law hi chu I thuthlung thar fate pawna kan la zawm ngei ngei tur kha a ni. Entir nan, Rawmbung 13 ah chuanin moral law kha kan hmu a, chu chu unaute hmangaihna, hmangaihna dan maw? Khangte kha a ni ta a ni, kan chhiar nghe nghe anga. Hmangaih, in hmangaih tawnna ngawt lo chu tumah engmah ba suh u. Mahni mihringpui hmangaihtu chuan dan chu a zawh famkim tawh si a ti a ni. Hei hi, hemi moral law hi chu thuthlung hluiah pawh kan la hman reng tur kha a ni tih kha hre hmasa ila. Heng uire suh, tualtha suh, ru suh, awt suh tih leh thupek dang la awm reng reng te hi maw nangmah i inhmangaih in i vengte i hmangaih tur a ni tih thupek khan a khaikhawm vek a ni a ti a ni. Hmangaihna invengte ti khaw lo ngai lo va, chuvangin hmangaihna i dan zawh famkimna a ni, a ti ta a. Hemi moral law hi chu kan la zawm reng tur kha i a ni a. Chuanin Sabbath chungchang bika hi chu Judate hnenah chauh a pek a ni. Pathianin anmahni Judate nena an inkar a chhinchhiahna bik thuthlung a ni, a ti a ni. Chu chu Ezekiel bung 20 te pawh kan hmu a, Exodus lamah te pawh kan hmu a. Judate tan bik liau liauva a pek a ni tih hi kan unau te hian kan an chiang thei thin lo va, hei kan chian a pawimawh khawp mai a. An han sawi thin a chu, a uire suh, tualtha suh tih zawng zawng kha in duh a eng a ti nge? I a Sabbath lai taka hi tih kha an ṭan chhan a ni a. Tin, an sawi leh ṭhin pakhat te chu Bible-ah hian Sunday a awm lo reng reng, Sabbath chauh a ni an ti a. Chu chu an ṭan chhan leh bawk a ni a. Chuanin kan sawi duh pakhat te chu eng nge ni, Pope, Pope thlak chawp ang deuh te hianin an han sawi deuh ṭhin a. Amaherawh chu hei hi Tirute thil tih buah chuanin a thawh leh hnuah Pentecost nia Kohhran a lo din hnuah khan ni sarih ni hmasa ber, the first first day of the week tih kha a nia, ni sarih ni hmasa ber, Sunday tih chu a awm lo va, ni sarih ni hmasa ber tih kha Sunday kha a ni a. Chu chu inpawl hona atan thuthlung thar Kohhran ten an lo hmang tawh a ni. Chuvangin Pope ina a thlak danglam kha a ni mai mai lo. Pope tih phuahchawp lam kha a ni lo tih te pawh hi kan hriat a pawimawh khawp mai chu chu kan sawi duh a. Chuan i kan hriat tur pawimawh em em mai a chu hei hi a ni. I Lal Isua'n thuthlung thar a siamnaah hian, Pathianin thuthlung thar Krista hmanga siamnaah hian dan dan petu a khan maw? Judate hnena dan petu a khan. Judate hnena dan i kan ti lo thei lo va, Sabbath hi Judate tan a ni. Chhan chu Adama atanga Mosia thleng khan Sabbath a awm lo hrim hrim. A chiang khawp mai. Adama atanga kan sawi nawn leng a, Mosia thleng khan i Sabbath hi a awm lo hrim hrim a ni tih hi kan hriat a pawimawh. Tin, i intlanchhiat hun chu chawlhnia emaw thlasik emaw thlen loh nan tawngtai ro tih chawlhnia emaw tih kha Sabbath tho a nia. Khami a sawina kha Juda te a nia. Chuvangin Juda tan bik a ni tih Lal Isua sawi kha maw? Mathai ziakah bung 24 chhoah khan khangah te khanin i rapthlak eltiang lo thlen hun maw? Tribulation lo thlen hunah chawlhnia emaw a thlen lohna turin a tih a khalai chawlhnia tih kha Sabbath tho hi a nia. Chu chu Juda te tana a sawi kha a ni. Khatah khan Juda tan bik a ni tih pawh kha thuthlung hluiah chauh pawh a ni lo, thuthlung tharah pawh a nem hnehna kha chiang takin a awm a ni tih kha kan hriat a pawimawh khawp mai a. Chuan kan hriat tur pawimawh em em mai a chu hi a ni ta a ni. Pathianin Krista hmanga thuthlung thar a siamnaah hian dan petua khan dan aiah Ama nunna thlarau, tho leh nunna thlarau min pe tawh a ni. Rawmbung riatah tho leh nunna thlarau dan a ti a kha maw? Chu chu ni avangin moral law kha chu la awm reng ta a ni. Chuvang chuan ruk ruk a thiang ta tihna a ni lo, uire a thiang ta tihna a ni lo va, khatiang zawng zawng kha i dan sawm pekin a lung hawrawpa Mosia hnena a pek Khi khami lunga ziah Sabbath khami khami lunga ziak dan sawm pek a kha thu sawm pek a kha khami ina uire suh tual that suh a ti avanga uire lo kan ni tawh lo thuthlung thar fa te tual that lo kan ni tawh lo dan pe tu a khan thuthlung hluia Juda te hnena dan pe tu a khan maw Sabbath pe tu a khan Mosia hnena dan petua khan dan aia ama nunna thlarau dan maw chawlhni chungah lam pawh lal amah Krista tho leh nunna thlarau dana kha min pek tawh avangin kan chhunga awm tho leh nunna thlarau dan hian rukruk a phal lo uire phal lo tualtha phal lo kha kha ni zawk kha kha ni moral law chu umm chuvang chuanin sual tih phalna permit a kha uire phalna permit a kha thuthlung thar Sabbath tak Krista kan lo chawlh hnuah hian Umm, uire phalna, ruruk phalna, tuarthah phalna, nu leh pa thu awih loh phalna, kha lampang kha i min pe lo reng reng kha mi permit a kha. Tho leh nunna thlarau dan, dan min dan petu a khan dan aiah tho leh nunna dan maw Krista min pek tawh vangin kan chhunga awm tho leh nunna dan hian ruruk tualthah inngaih khatiang zu hmun hlimna kha kha a phal tawh lo a ni zawk a ni. Dan sawm peka Sabbath Uire suh ru suh tual that suh tih a inzia avanga uire lo ru lo ni tawh lovin keimahni a tho leh nunna dan zawka hian ruhruk tual thah uire kha a phal tawh lo a ni tih lam zawka hi a kan chiang thei thin lova chu chu kan unau Sabbath hmangtute chauh ni lo a a thawh lehna ni hmangtute ngei pawh hian hei kan chiang lo thin khawp mai a chu chu kan chian a ngai tak zet a ni. tia kha kan sawi duh chu a ni. Chuvang chuanin i kan hriat leh tur pakhata chu hei hi a ni. Mi Sabbath nia a chawlhin a chawlhna Sabbath khan a chawla te ti thianghlim thei lo maw? An thlarau tan chawlhna pawh a siam thei lo a ni. Amaherawhchu i Sabbath tak zawk Lal Isua Krista chawlhna tak tak Sabbath tih chu chawlhna tihna a nia. Chuan thuthlung hluaiah kha chuan Sabbath-a an englo kha chuanin chawlh der tur kha a ni a maw engmah tho lo. Chuan thuthlung thara Sabbath tak Krista hi chawlh derna a ni bawk a ni tih kha hria ila. Chuanin Sabbath tak Krista-ah Kan lo chawlh hnu hian kan hriat tura chu kan chawlhna Krista hian a chawl apiangte min tithianghlim thei tawh. Thuthlung hlui Sabbath kha chuan a chawl ate a tithianghlim zo lo, an thlarau tan chawlhna pawh a siamsak thei lo. Thuthlung thar Sabbath tak chawlhna tak Lal Isua Krista chuan, Ka hnenah lo kal ula keiman ka lo chawlh tir ang cheu tichuan in thlarau tan chawlhna in hmu ang. Hallelujah! Thlarau tana chawlhna kha, rilru tan te pawh Umm, taksa tan mai ni lo, thlarau tana chawlhna tak tak a kha, lei Sabbath, ni lo chhuak a tla leh thin ina a her chhuahpui lei Sabbath, inrin ni ni lo maw? Lal Isua Krista Sabbath tak zawk chuan a chawl a te thlarau, amah a chawl, amah a chawl, amah ringa amah a chawl apiangte thlarau tan chawlhna a siam sak a, a chawl a te a ti thianghlim thei bawk a ni tih kha kan hriat a pawimawh em em mai a ni. Chuvang chuan Thuthlung hlui Sabbath-a mi an chawlh chuan, umm, a chawl a te ti thianghlim thei lo. Chuan kan hriat tur pawimawh em em mai a chu, mi tam tak chuanin hei kan hre lo thin a. Hemi eh a taka mi an ui reh loh chuan umm mi nu chunga an bawh loh chuan ui reh lo a ngaih mai na ah khatiang kha kan nei thin a, a taka Basawm nei hma te an va kun loh chuan milem biak lo a, milem an be lo ngaih mai na kan nei thin a, khatiang kha ni lovin umm ngaihmelh chu ui reh ka ti a ni tih a ni tawh a, Thutlung tharah chuan chuvang chuanin duham chu milem bia tih te i a lo ni tawh a. Chuvang chuanin kan hriat tur pawimawh em em mai a chu i Sabbath-ah thuthlung hlui Sabbath-ah mi an chawlh chuan duham lo turin umm an chawlhna Sabbath khan a ti thianghlim thei lo reng reng. Aw, khatiang kha a ni. Amaherawhchu Krista mi an chawlh chuan an chawlhna Krista, kan chawlhna Krista hian duham lo turin umm a chawla te kha min ti thianghlim thei tlat mai a ni. Umm, Sabbath-ah mi an chawlh chuan kha kha thei lo reng reng. A dang pakua, umm, zawm dik theihna kha, hetah thlarau lam dan zawm dik theihna kha, ngaihmelh loh theihna, hurna laka chhandamna tisa chakna zawng zawng laka chhandamna kha, lei Sabbath, Juda-te hnena a pek Sabbath khan ih kha kha a thlen thei lo va. Amaherawhchu, Krista mi an chawlh a, Krista an awm erawh chuan chawlhna tak Krista mi an chawlh chuan an chawlhna Krista khan a chawl apiangte duam lo turin a ti thianghlim thei a ni. Ngaihmelh lo turin hurna laka zawng zawng tisa thil zawng zawng laka a chhandam thei a ni tih laia kha kan hriat a pawimawh em em a ni. Chuvang chuanin a dang pakua thuthlung tharah chuan thlarau rah chikua kan hmu ta chiah a maw? Krista mi an chawlh chuan thlarau rah chikua kha a lo chhuak thei ta chiah mai ni. Hmangaihna dana kha, moral law kha maw a tak takin a lo nunpui thei ta. Moral reform tak takna kha Krista mi an chawlh chuan a takin a lo chang thei ta a ni. Rilru chhandamna, thianghlimna, hmangaihna. Umm, chuvang chuanin mi Sabbath-ah an chawlhin an chawlhna Sabbath khan tisa chakna ti reh thei lo, aw, hurna ti reh thei lo, duhamna ti reh thei lo. Amaherawh chu Krista mi an chawlh a, Krista an awm erawh chuan serh tan tak an lo ni a. Thuthlung hluia khami serh hmawr vun tan ni lovin thinlung serh tanna an lo chang a, thinlung serh tanna an chan chuan an chawlhna Krista, an awmna Krista khan an tisa chakna sual thenkhat lakah mai ni lovin sual zawng zawng laka chhandamna kha a siamsak thei a ni. Sabbath tak tak Krista ah zawk hian kan chian a va ngai teh lul em. Tin, kan hriat tur chu thuthlung hluia eng ni Lalpan ni ruk chhungin thil a siam a chuan a ni sarih niah chuan a chawl ta a a ti a. Khang te kan hriat a pawimawh a ni khatna chu ni hnihna chu ni thumna chu ni lihna chu ni ngana chu ni rukna chu a ti zel a, a ni sarihna chu ti tawh lovin a ni sarih ni chu a ti ta chiah a. Chuan hetah ngai teh ni te lo thleng dawn e. Aw, ni sarih ni a tih hian Krista a lo kawk daih a ni. Chuvang chuanin Pathian chawlhna a ni maw? Sabbath hi Krista hi Pathian chawlhna tak tak a ni. Hebrai bung leh pawh Pathian mite tan chuan chawlhnia chawlhna a la awm ta fo a tih a kha. Sabbath a la awm ta fo va, thuthlung hluia Sabbath kha min pe ta fo a tih lampang ni lovin Krista sawina zel kha a ni. Davida hnenah Maw, Sabbath kha Lalpan a pe nawm lo reng reng. Aw, Davida fa, Lal Isua Krista a Sabbath thar lo chhuak tura kha Hebrai bungli khan a sawi chiang em em mai a ni. Chuvang chuan Sabbath tak Krista ah hian kan chawlh a va ngai em. Chu Sabbath tak Krista mi an chawlh chuan a chawl apiang te thlarau chawlhna a ni a, a chawl apiang te tithianghlimtu thlarau rah duhawm tak lo chhuah theihna a ni tia kha kan hriat a pawimawh khawp mai. Chuvang chuan civil law kan hriat a ngai a, ceremonial law kan hriat a ngai a, moral law kan hriat a ngai maw? Moral law kha chu tun thleng a thil pawimawh em em mai kha a ni. Juda sakhaw dan ceremonial law tih te, civil law kan tih te kha kan hriat a pawimawh a. Juda te nena inkungkaih thil chauh a ni khang kha civil law tih leh khang zawng zawng kha chu chu hriat a pawimawh khawp mai. Aw ka sawi tam ta hle mai a, a fiah tur a ngai ila a tha nge. Thil pakhat ho deuh hmanzana ka inkawmna comment kha ka en a, intih hmeltha ta tum em mai an ti a, kha kha insawi thiamna lampang pawh ni lo, hei dawhkan hi kan inkawmna hei hetiang dawhkan hi ka dah a, hetah hemi dawhkan hmawr hian tian min min rawn si a, chu chu phone hi tah hian dah ngai si a, ka ke ka hlang kang a ti hian ka thu a, chuvang chuan helai hi a kham thin avang khan tian ka ka kan awm vel thin a kha an rawn sawi mi aw nen ka ti ka nui kha zang reng a khalai te tu te Pathian ni serh tu te maw Sabbath serh tu te kha ring lo mi angin kan en dawn nge Sabbath serh tu te khan Sunday serh tu te hi ring lo mi angin min en dawn tih kha la nia chutiang zawk chuan kan buai her daih teh aw chu chu maw nia aw. I sawi tum a kha nia kha kha nih chuan ka fiah ta viau a, nichin pawh khanin fiah tur chu ni tho va, umm a fiah chiang viau ve khatia rawn sawi nawn leh takah chuanin i ka ti zawng a nih chuan inkungkaihna nei lo ve, tin khawvel a mum tih te pawh hi hre bawk ila, tichuanin a ser serh zawng chuan a serh tur pawh kha a ni tawh lo va, vawinia a thawh lehna ni pawh hi inpawl hona atan thil tha tih nana hman mai tur a nia. Kan unau Sabbath te pawh Lal Isua nei chunga maw Krista nei chunga kha ni kha inpawlna thianghlimah thil tha tih nan Lalpa rawngbawlna atan an lo hmang a nih chuan a tha lutuk. Khalai te kan sawi tel leh duh. Umm. Chuvang chuanin kan unau Sabbath hmang te kha thiam loh kan chantir miah lo a nia. Sunday kha ropui a, Sabbath hian nep e tih lampang kha a ni lo. A ropui ber zawka chu min Lal Isua Krista chawlhna tak tak kha maw? Kha zawka kha a ni. Krista kan chawlh a, Krista kan awm. Kan thlarau tana chawlhna khalai zawka kha a ni. Chuvang chuan kan sawi nawn leh anga kan unau Sabbath hmang te, Sabbath a chawl te thiam loh kan chantir lo. Bible pawn thiam lo chantir lo. Krista nei chunga, Lal Isua awm chunga hmangaihna dan moral law tak taka hi zawm dik chung si a, maw inpawlkhawmna atana Sabbath khan lo hmang a nih chuan a tha lutuk. Umm, chuanin ni ruk chhunga hnathawh tur tih kha ania, ni sarih ni kha e amah pawlna atana kan hman tur kha ania, a tih dik kan tum tak tak dawn nih phei chuanin ni ruk chhung zawnga hna kan thawh loh pawh khan Pathian thupek chu kan bawhchhe e tho tihna a ni. Aw khatiang khanin a sawi zau thei a, a chawlh ni ringawt a khami a ni sarih na ringawt mai va ngaih pawimawh a ni ruk chhung zawnga hnathawh ngaih pawimawh lo pawh kha a dik chuang lo tih te pawh kha i hre tel teng u khai. A chawlh ni i a ni sarih na a ni sarih ni kan ngai pawimawh ang bawkin a ni ruk chhung zawngin hnathawh tur tih pawh kha ngai pawimawh tel teng u kha kha i sawi tel kha a thain ka hria. Kan sawi tel duh. Chuvang chuan eng ni pawh hi Lalpa kan chawlh chuan, umm, Krista kan chawlh chuan, Lalpa nen a nih chuan a tha vek, thil tha tihna a nih chuan, thil tha tih nana kan hmang a nih chuan. Khalaia kha khawvela Isua lo kal lai pawh Juda tena an hriatthiam loh kha a nia. Maw thil tha tih nana hmang a, damlo te ti dam a, Khang khan hrethiam lo va. Chuvang chuan Lal Isua'n khenbehna chhanah hianin Pathianah a inchhal, Pathian fapa a ka ni a intih avangin Pathian anga inchhal chuan Sabbath a bawhchhia khami pahniha kha Isua'n den hlumna chhan pawh kha a ni maw? Sakhaw mite khan. Chuvang chuan vawinia hian Sunday kan tia pawh hi Khami Sabbath hmang ho ina an serh ang tak tak a serh that leh deuh thei tunah hian kan tum hei hi a fuh chiah lovin ka hria a, chungte pawh chu kan sawi duh a. Chuvang chuanin thil tha tih nan, Lalpa rawngbâwl nan, Pathian ram zau zauna turin a ni sarihna hi kan hmang tur a ni. Chuvang chuanin a a eng nge ni hei mitthi ral nan te khawimaw eng lo nan te kan rilruah hianin A lian lutuk a, heng hi ni lovin Lalpa a ni sarih ni hi chu Lalpa pawlna atan, ni thianghlim atan, thil tha tih nan i hmangil a tha khawp mai. Thil tha tih nan kan ti a, hei i mitthi varal te khan kha thil tha tih vek tho ni kha ka sawi chhe hrim hrim ni lovin Lalpa tan liau liau hovang u tih zawk ka sawi duhna a nia. Aw, sawi tur a tam khawp mai khalai kha. Aw, Kha lamah khan kan duh tawk thei tawh em tina Aw, nia, a tawk thei tawh viauin ka hria. A chhan chu thlarau rah zawk a kha ngai pawimawh ber tur a ni a. Sunday nia kan chawlhna leh a thawh lehna ni kan lo hmanna leh inrin nia kan lo chawlhna khami ni ni lo chhuak a tla leh thin ni khan maw tumah a ti thianghlim thei lo. Thlarau rah chhuah thei lo. Sabbath tak tak zawk Krista kan chawlh a kan awm tlat chuan thlarau rah lo chhuahna, hmangaihna dan a taka nunpui theihna a ni tih kha kan hriat chian a ngai khawp mai. Chu chu a vei awm ka tia kan sawi nawn leh lawk duh a nia. Thuthlung thar hunah hian khang kha eng nge ni entir nan chauh nge kan hman dawn i a taka la hman hi a ngai em tih kha a ni a. A, i Sabbath kha chu Bible in chiang takin Juda te tan a pek, Juda te nena, e, ami Israel te nena, Juda te nena a inkar a chhinchhiahna thuthlung atana Pathian pek kha a ni a. Chuvang chuan keini thuthlung thar fate tan kha kha la hman zel a ngai tawh lo tia kha chu a chhanna chiang tak kha a ni a. Amah chuan sawi vang khan moral law kha chu a pawimawh reng a ni. Aw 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 nia i sawi tawh. Kan kan sawi tawh tho kha ni aw. I sawi tawh tang pawh khan a chiang viau e. Chuanin hei an lut leh na thil dangah maw thlarau thi thei lo leh thi thi thei leh thi thei lo chungchang kha a tah khan nia nia helaiah chuan. Thlarau thi thei lo thih hnuah pawh mihring taksa chu thi thei a tih hianin thlarau hi a piang thar lo thlarau chu hrem hmunah aw mai dil ah kum khuain hrem an ni dawn tih kha a ni a, chuan a dang leh ah chuan ih thlarau hi thi thei a ni hrem hmunah mai dil ah a kang ral vek anga na tuar tur pawh awm tawh lo tih khan an ral vang vang tih kha a ni. A eng zawk nge rin tur tih kha a lai. Chulai chuan maw pakhat chiah kan sawi leh lawk aw. Hei Pathian khawngaihna a khat, hmangaihna a khat Pathian chuan khang kum khua a na tuara mihring thlarau awm tur kha a phal lo ang tih kha E, a sawi zau nan kan hmang lawk ang a. Chu chu ka chu ngaihdan a rawn piang a maw? A eng zawk nge rin tur tih kha a ni. Nia. Ah. Mihringin thlarau chu kan nei mahse kan thlarau a thi thei tih ring pawl khan awm ta a, chu chu kan unau Seven Day te pawh an ni tho va. Tin, kan hmuhsitna lampang ni lovin pawl chhuak kan tih leh heng ram thuthlung eh lal thuthlung tih khel ho zingah pawhin khatiang khan awm tho va, thlarau thi thei lo kan nei tih hrethiam miah lo maw? Eh hei hi kan awm tlat mai a, hmangaihna hmangaih Pathian a ni a, chatuanin tumah hrem dawn lo, chatuan mai dil a awm lo, thlarau thi thei lo pawh kan nei lo eh tih kha kan unau Seven Day te ngei pawhina an rin dan kha a ni a. Kha kha a pawi khawp mai a, mihring hian thlarau thi thei lo hi kan nei chiang hle mai a, Bible pawhin chu chu min zirtir a. Tin, mihring ina hei tirhko pawl a ngei pawhin chiang takin a sawi a, Philippi bungkhat chang 23 ah te pawh kal chhuah a, Krista hnena awm a chak tawh thu te kha kal chhuah a, Krista hnena awm maw? Kal chhuak a nih chuan a taksa ni lo, a thlarau kha kha a chiang em em mai a. Chuan thlarau chhuak tur a awm chuang lo ti khanin muhil a ni mai. Umm a an ti a, thlarau tak muhil a kha chu taksa kha chu muhil ngei e, thlarau kha chu a muhil lo maw? Ka lai kha e mitthi muhil, muhil a ti mai lawm ti khan an mu vang vang a ti khan an tho leh mai dawn thlarau chhuak kha ti ang kha awm lo reng reng kha an han tih thin kha a ni a, kan unau duh tak te hian amaherawhchu hei hi a pawi khawp mai a tirko pawl a. hi an kal a ni. Chiang takin Philippi bungkhat chang 23 tin Korinth hnih bunga chang riat ami kha tah pawh khanin a sawi a, taksa a awm lova Lalpa a awm a chak tawh thu kha, umm kha taksa a awm lova Lalpa a awm a chak tawh thu kha a sawi a, chuan kal chhuah a Krista hnena awm a chak tawh thu kha chiang takin a sawi a, a chiang khawp mai a, Kha khan kan taksa a thih hian thlarau chhuak a awm ngei a ni tih kha Tirhkoh Paula'n Philippi bungkhat chang 23 ah te, Thessalonika thawn Korinth thawn hnih bunga chang riat ah te, tin Thessalonika thawn khat bung li chang 14 thlah te pawh khan maw a ni bawk a. Chuvang chuan khangah khanin mihring atanga thlarau chhuak chu a awm chiang a ni. Thlarau thi thei lo kan nei chiang a, chuti anih chuan Piang thar lo pawh thihhnihna thihhnihna chatuan meidil ah meidil hi chu kan unau chatuan meidil ring lo te pawh hian meidil kha chu hremhmun kha chu awm an ring tho mahse chatuanin an tla dawn lo ve chatuanin an awm reng dawn lo ve tih kha an rin dan kha a ni a meidil kha an ring lo a ni lo va meidil kha hremhmun kha an ring a amaherawhchu chu chatuanin an tla dawn lo kha an tia a chhan ber chu Chatuan mi thi thei lo thlarau kan neih kha an rin miau loh vang a nia. Chumi chatuan mi thlarau thi thei lo kan neih tih ringtute kal sual lutuk. Bible zirtirna ah anga kal lo ang zawng khanin min han leh puh a, a pawi khawp mai hei hi. Chuvang chuanin Lal Isua ngeiin chiang takin a sawi a, Vawiinah hian ka hnenah Paradis a i chawl ang, an tia, a bula mite pawh kan hria kha kha. Heti zawng hian anmahni duh danin an hrilhfiah tlat mai a, kan unaute hian vawiinah hian ka hrilh a che, a hrilhna ni kha sawi mai a ni. An ti daih mai a kha ka chu anmahni ngaihdan mila an han siam chawp a ni a, a hrilhna ni a sawina a ni lo va. Khami niah khan a hnenah Paradis-ah A chawlh tur thu a hrilh a hrilh a ni, a chiang khawp mai khangah te pawh khan. Chuvang chuanin kalchhuah Krista hnena awm ka chak maw taksa awm lovin khatiang khatiang khan chutiang chuan Paula'n a sawi chiang em em mai chuvang chuan a pawi khawp mai thlarau thi thei lo kan nei a ni tih rin loh hi. Min thlarau thi thei lo kan nei a ni tih an rin chuan chatuan meidil chatuan hremna kha chu an ring nghal a. Thlarau thi thei lo kan nei lo reng reng, kan thlarau thi thei an tih tlat chuan hrem hmun kha awm ring ve tho mah se chatuana tlak chatuana hrem kha an rin loh kha a ngai ta tlat mai a, chu chu a pawi em em a ni. Chuvang chuan Isua zuitute an thih hian an thlarau maw nunna sawl te pawh ti ila, an thlarau nunna chu Pathian awmna vanah a awm nghal a ni tih chu Korinthon hnih bunga chang riatah te, Philippi bungkhat chang 23ah te, Thessalonika thawnkhat bungli chang 14ah te kan sawi chiang em em mai a ni Bible-in. Chumi hnuah maw chuanin eng nge ni Lalpan tul a tih Lalpa hun ruat a lo thlen hunah chuan Pathian chuan van leh lei thar leh van thar a siam ang a, Jerusalem thar chu van ata lei a lo chhuk ka hmu tih avangin khang Lalpa a chawl tawh ho zawng zawng thlarau kha i fate u hei kan awm hlenna tur a ni lo ve i chhuk leh ngu ti dawn ni chu chuti dawt chuan Bible chuan sawi lo mahse a kal hmanga chu Jerusalem thar chu van ata lo chhuk ka hmu tih avangin khami Jerusalem thar a tih taka kha Pathian mite kha a ni a, chuvang chuanin hei Jerusalem thar an tih te pawh a sawi zau a chak awm khawp mai a, a kulh te khatiang a rangka chak tle sut mai kha kan mitthla hian a awm thin a, hei kan thuhril chho hlim velah chuanin rangka chak beng be i be a thi awrh a inti thei viau maw nakinah chuan a tur lai kan la leng dawn asin kan ti tiang khan kan sawi thin a. Khawpui thianghlim Jerusalem han tih te pawh hi van ata lo chhuk ka hmu an ti a, ngun taka Bible kan zir chian chuan hei hi ka lehkhabu ah pawh tuna ka lehkhabu te an ti ila kan han Lalpan rem tih chuan kan release turah pawh hian a sawifiahna ka nei nual mai a, kha kan sawi lawk duh a, chuvang chuan Jerusalem thar van ata lo chhuk ka hmu a tih a kha Pathian mi an taksa atanga an thlarau Maw? Chhuaka Pathian a chawl ho zawng zawng kha mi mi thianghlim te lo chhuk leh tura kha sawina a ni tih hi Bible atangin a chiang em em a ni. Tichuanin mi fel lo te an thih hian Seol, thuthlung hluia Hebrai tawnga Seol, Seol tih leh Hades an tih hi a inang reng a, chutah chuanin Seol tih hi Thuthlung hluia kan hmuh a ni a, vawi 60 vel a lang a, chutah chuanin kha Mosia dodaltu Kora leh a hote pawh kha Seol kha na lim tih a ni maw? Numbers bung 16 chang 33 ah kan chhiar nghe nghe nga hei Bible ah hianin. Tichuanin anmahni leh An thil neih zawng zawng chu nung chungin Seol-ah an tla pil ta a, lei chuan a chip hnan a, pungkhawm ho zing atang chuan an boral ta vek a, a ti a ni. Heta Seol a tih pawh hi kan unau te chuan, Umm, thlarau thi thei lo kan nei tih ring lo te, chatuan meidil ring lo te, thlarau kan nei tih ring lo te chuan Seol a tih pawh i thlan sawina mai a ni an ti a, thlan sawina mai chu a ni lo va ni. Mi fel lo te, mi fel lo te kan tia kha Pathian ring lo, piang thar lo ang khan lo ngai mai la. Khang ho, awmna Seol-a hi khuatia thlana thihna mai, muthilhna mai kha a ni lo, nakin a kaihthawh leh a hrem kha ni lovin, hemi Seol-a sawina reng reng hi mi fel lo te thlarau awmna hmun Maw? Lazara pawh, mi hausa leh Lazara chungchangah mi hausa pawh a awmna hmun kha a ni. Thuthlung hluiah pawh hian chu chu chiang tein kan hmu a, kan chhiar seng lo ang a. Deuteronomy bung 32 chang 22 ah pawh hian Sheol hi thlan sawi nan a hmang lo va, mi fel lo te hremna hmun maw? Chuan Psalms Pakuan chang 17 te pawh tin Psalm 55, number 55 chang 15 te tin Thufing bung 7 chang 27, bung kua chang 18, Thufing bung 15 chang 24, bung 23 Thufing chang 14 te a tam khawp mai a. Chuvang chuanin hei hi a ni. Tin, eng nge ni thuthlung hlui ami ne Babylon lal awmna tur Seol te pawh kha rawn sawi a, khang te pawh kha thlan hemi an muhil a ni mai te thlan a ni mai tih kha a ni lo a ni. Mi fel lo te awmna hmun Seol kha kha Hades an tih nen khan a inang a, Greek thumala Hades tih leh Seol tih kha thil inang a ni a, mi fel lo te awmna hmun, mithi khua, khaw nuam lo zawk maw? Chu chu a ni. Chu chu mi hausa i awmna zawk a kha, Lal Isua'n Luka ziak bung 16 ah a sawi kha maw? Heng Lazara leh mi hausa chung, mi hausa pa chungchang te hi tehkhin thu mai a ni en a han ti tlat. mai hi a pawi ka ti a maw Pu LC hei ngaithlatu ten hei pawi kan hriat chian a ngai khawp mai a, tehkhin thu mai a ni lo, tehkhin thu mai a nih loh avangin hming te pawh a sawi koh koh a ni maw? Eh, i Abraham ang chhunga awm a kha chu hming pawh sawi a, Lazara a ti kalh mai a ni. Amarawh chu mi hausa pa kha a hming chu hre ngei anga mahse sawi atan tha lova a ngai a ni anga mi hausa eh tih kha a ni a. Lazara kha a sawi kalh a, Lazara a sawi a, Vantirhkoh a sawi a, chuanin Abrahama pawh a sawi a ni. Chuvang chuan tehkhin thu mai a ni lo tih kha a chiang em em a ni. Lazara leh mi hausa chungchangah khanin hemi zawhna hi a fiahin ka hria a, hei hi Lazara leh mi hausa hi kan sawi thui deuh mai dawn a mi niang Pu Elsie? Aw, sawi la rawh. Hemi zawhna ti chiangtu ber mai a chu mi hausa leh Lazara hi thuthlung hlui a mi khang kan lak zawng zawng sawi lo pawh khanin Lal Isua ngei sawi ni hei hian a ti chiang hle in ka hria maw? Chuvang chuanin hei hi kan unau thlarau thi thei lo kan neih tih ring lo tute hei chatuan meidil a awm lo ve, Sodom leh Gomorrah te pawh kha tikhan a hrem khanin chatuan sawi na nian te tikhanin chutia i ring ho tena an sawi berah chuan Lazara leh Mihosa hi tehkhin thu mai a ni tih kha an sawi dan a ni a, chuvang chuanin hei hi a pawi khawp mai a, tehkhin thu mai a ni lo hei hi tih hi kan hriat a pawimawh khawp mai. Tehkhin thu a ni lo, a chhan chu a hming sawi lan ho hi Abrahama te, Lazara te leh mithi khua te a nih avangin tehkhin thu mai ni lo tih kha kan chian a pawimawh em em a ni. Hei hi a awmzia chu Chhandamtuin maw Lal Isua'n sum ngaina leh mahni hmasial inthiam chawp Farisai te a chhanna kha a nia. Hei Luka ziak bung 60 hrim hrim kha lo en ula maw sum ngainat hlauh awmzia. Hei hi kan hriat a pawimawh a ni maw. Sum ngainat la awmzia, chanchin tha puan chhuahna hun remchang Zaina Lalpan min an siam sak leh hlauh a, a lawmawm ka ti a. I sawi leh duh a thin a an ti a, sawi leh duh hi a ngai tlat a ni. Lalpa thahnem kan ngai a ni. Kan unau Seven Day te, kan unau UPC hrim hrim te beihna atan zanin hun hi kan hmang a ni lo. Unau UPC lo te, UPC ni lo te, Seven Day ni lo te, kei zawng zawng te pawh hi Pathian thuah hianin kan chian a ngai, chumi zawnah chuan thahnem kan ngai a ni tih kha i tlak duah leh zel mai an tia, tun hunah chuanin thil i sawi deuh duah hi a ngai thin a, thahnem ngaih anga Lalpa chu chu kan sawi mawlh mawlh duh a ni. Chuvang chuan he tehkhin thuah hianin Lal Isua'n sum ngaina leh mahni inthiam chawp ching Farisai te i a beihna a chhanna kha a ni a, a vokhanna a ni. Chuvang chuan tun hunah hian sum ngaina Hei, ni hlauhawmzia te hi kan hriat thar a pawimawh em em mai a ni tih kha kan sawi duh ni. Chuanin kan hriat tur chu mi hausa a nih avang ringawta hremhmun tla a ni lo. Chuan mi rethei a nih avang ringawta Lazara kha vanram kai pawh a ni lo. A awmzia chu Lazara khan Lalpa aw ngaithla a ni. Aw, tawi zawng a sawi chuan mi hausa khan Pathian aw ngaithla duh lo, Pathian thu ngaithla duh lo. Umm, chuvang chuanin Bible-ah hianin chiang taka kan hmuh chu hei hi i hria ang u maw? Mi tam takin hei hi vanram kal tur leh meidil tla tur a mimalin a ruat sa vek a ni tih na atan an hmang thin a, chu chu a ni lo a, hei kan chhiar lawk ang a, Tirut thil tih bung 13 chang 48 ah tin Zentel te chuan chung thu chu an hriatin an lawm a, Pathian chuan chawimawi a tin, chatuana nung tura a ruat apiang chuan an ring ta a. Hei chatuana nung tura a ruat apiang a ti, chatuana nung tura ruat san awm alawm an ti thin a. Chu chu i a ni chiah lova hei chu chatuana nung tura a ruat a tia te hi i Lalpa aw ngaithla duh apiang te, Pathian thu zawm duh awi duh apiang te sawi na ni tih kan hriat a pawimawh. Chumi chhanna chu chang 46 ah hian tin Paula leh Barnaba chuan Huai takin an sawi chhuak a, Pathian thu hi nangmahni hnenah sawi hmasak tur a ni reng a ni. Nimahsela, in hnara chatuana nung tlak lova in inruat tak a hnuin kha in hnara chatuana nung tlak lova in inruat tak a hnuin. Hei, mi hausa pa hian, Lal Isuan a tehkhin thu a mi hausa pa hian hei hi i a hnar tlat mai a ni. Pathian thu hi a hnar tlat mai a ni. Chu chu ni avangin mithi zinga ta kha eh lo tho leh mahse an awih dawn chuang lo tih kha Abraham a chhanna a ni. Pathian thu hnartu nih hi a van hlauhawm em? Pathian thu awih lotu, ngaithla lotu nih hi. Chuvang chuan miin Pathian thuin a sawi awih loh miau chuan chatuana nung tlak lovah khan amah a inruat a ni a ti a ni. A mimal angin vanram kal tur leh meidil tla tura kha a ruat sa tihna lampang a ni lo hei hi maw? Maw? Chuan chanchin tha hnar lo tu awih tu chu chatuana nung tura a ruat sa chhungah khan an lut ta mai a. Chanchin tha hnar lo tu a chu umm chuan chanchin tha hnar tu chu chatuana nung lo tura a ruat sa chhungah khan an lut ta mai a ni. Chuvang chuan mimal angin hei vanram kal se meidil tla se tia mimal anga ruat sa sawina lam a ni lo. Hei hian a ti chiang em em mai a, Lazara leh Meuhsapa chungchangah pawh hian ngaithla duh leh ngaithla duh lo, thuzawm duh leh duh lo sawina a ni tia kan hriat a pawimawh em em a ni. Chuvang chuan mi a rethei avang ringawt van a rethei avang ringawta Abraham ang chhunga luh lam kha a ni lo, a hausak avang ringawta meidil tlak lam kha a ni lo va maw? Sum ngaina, tangka ngainatna leh Pathian aw ngaihthlak duh lohna, Pathian thu ngaihthlak duh lohna kha i mi hausapa hrem hmunah a tlakna zawk kha a ni. Chuan hemi mi hausapa leh Lazara chungchangah hian kan hriat tur pawimawh em em mai chu anni pahniha hi i Lazara ngei pawh kha khilai vanram paradis kan han tih mai maw? Khatah khan a la chawl lova, lei hnuai paradis a nih hmel zawk a ni, Abrahama ang chhung tih hi maw? Thuthlung hluiah khan lei hnuai paradis a awm ngei a, i Samuela, umm, Samuela bung 28 vel maw kha? Khatah khanin Edor Ayem thiamnu chung Saulana ko chhuak tura va eng lohnaah khanin Samuela lo chhuah khan lei hnuai atangin a lo chhuak tih a ni. Kha kha mi tam tak chuan Samuela tak tak a ni lo, Samuel anga ramhuai inlarna a ni ang, ramhuai zawl hmeichhia mai maina Pathian mi ko chhuah theih thu a awm lo tiin an tang a. Kha kha i a nih hmel loh, Samuela tak tak a ni maw? Tin, a kova a chhuak tih pawh a ni lo, a kova a koh hma khan a chhuak lo chik rawh khalai kha maw? Ti chuan Samuela tak engah nge mi koh chhuah buai te ti a ni. Samuela tak tak a ni tih kha a chiang em em mai a ni. Chuvang chuanin i kha khatah pawh khan lei hnuai atangin a lo chhuak tih a ni. Chuvangin thuthlung hluiah khuan mitthi khua pahnih i ti mai ang, khaw nuam zawk leh khaw hriam zawk kha a awm a, i Sheol leh Hardes a maw Hades kha mi leh heta Abraham ang chhung hun nuam zawk kha i lei hnuaiah khuan a awm ngei a ni tih kha a chiang em em mai a ni tih kha kan sawi tel duh bawk a ni. Chuvang chuanin khatah khan a chiang mihring ina thlarau thi thei lo kan neih zia taksa thih rualin maw thlarau pawh muhil nghal lo va ni thlarau khanin taksa in engmah na hrehawm lungngaih khatiang a hriat tawh loh hnu khanin thlarau chhuak khan hrehawmna te na te khang nuam te khang zawng zawng kha a la hre thei a ni tih hi Lazara leh Miosa tehkhin thuah tehkhin thu Lal Isuan a sawi nain a chiang em em mai a ni. Chuan tehkhin thui ti ve leh sia tih kha i rawn sawi mai thei a, in rawn ti mai thei a. Hetah hianin eng emaw chenah chuan tehkhin thu a na em mai tui far khat tih te pawh kha a nihna chen chu awm thei mahse a tuarna a hrehawmna erawh kha chu a chiang a ni. Kha kha chu Lal Isua sawi a nia, entirna mai ni lo tih kha a chiang a ni tih kha i sawi leh sawiin aw ka lawm mawle lo ti palin awm takin kan sawi fiah leh lawk duh a ni khalai kha. Chuvang chuanin Lazara chu Lalpa aw ngaithla duh a ni a, chuvang chuanin A han thiam vantirhlohten an hruai a, vantirhlohten an hruai tih pawh kha thil tak tak tur a ni. A inziak hi a nihna angin hei chu pawm chi a ni. Ang chuan chu vantirhlohten vawinia kan rawng min bawl sak alawm le. Vawinia kan rawng min bawl sak a nih chuan aw kan thih hnuah pawh eng nge min bawl sak zel lovang tih te pawh kha a chiang. Vantirhlohten Pathian mite thlarau hi maw eng a nih kha thlamuangin a kan sak ngawt dawn a kan sak thei lo chu vantirhkoh lai ka thiam amaw ka ti ka thiam lo le then vantirhkoh ten maw nge Lazara thlarau an an kalpui tih te kha a tak tak a ni tih hi kan rin a pawimawhin ka hria kha kan sawi tel duh ni tunah hian vantirhkoh ten ringtu te kan rawng min bawl sak a ni tuna ka dam lai ma ka rawng min bawl sak chuan ka thih hnuah engah nge ka thlarau chu hruaiin kan rawng min bawl sak lovang Pathian thu hetah chuan a nihna ang ngau ngau kan pawm pawh kha a dik dawn a ni tih kha kan sawi duh a nih chu a chiang viau in ka hria a chiang viau mai chuan mithi te hi aw kan thih hian kan thlarau hi a kalna tur a kal nghal tih kha a ni em tuna Oh, a kalna tunah hi chuan maw tunah hi chuan thuthlung thar a lo ni tawh ni chinah khan leihnuai paradis awm tih kan sawi tawh a thuthlung tharah chuan um leihnuai paradis khu a ruak tawh a ni chu chu Efesi bung li chang riat velah khanin kan hmu a man te chu sala hruai a tia khanin khuta leihnuai paradis a chawl zawng zawng te kha a thia thaw leh hnuah chuanin vanah van paradis ah khan hruai chhoh vek an ni. Chuvang chuan vawinia Thuthlung thar fate hi kan lo thih chuan entir nan tunah hian kei hi ka taksa hi thihna kut vatin lo man ta se, ka taksa a thih rual khan ka thlarau thi ve dawn lo va. Johana ziak bung 11 chang 25 Isuan a sawi kha maw? Kei miring chu thi mah se a nung reng ang. Kha kha kan unaute chuan a nung reng ang tihna lo, a nung leh ang tihna a ni tiin anmahni duh dan an let ling a. Kha kha chu a tawng bulah pawh a nung reng ang tihna lam hawi a ni. Kei miring chu thi mah se, thi mah se tih kha taksa, taksa thih ruala thi ve lo tur nung tura kha a awm tlat. Philippi bung khat chang 23 a kan sawi tawng khan, Korinth ni bunga chang riat kan sawi tawng khan, kal chhuah Krista hnena awm thuai thuai pawl lo pawh khan a nghak lel a nih kha. Chuvang chuanin taksa awm lovin, aw, taksa awm lova Lalpa hnena awm a chak tawh thu kha a sawi a, a chiang em em mai a. Chuvang chuanin Thuthlung tharah chuan leihnuai paradis-a lut thla tawh lovin direct-in van paradis-ah chho nghal zel a ni tawh a ni. Chuvang chuanin heta Seol-a awm te, Hades-a awm te, piang thar lo, i khami i te kha chu i khitah paradis-ah khan a hruai chho lo tawp ang. Kha kha chu a chiang reng a. Heta i man te tia kha sala a hruai a tia kha Setana man beh tawh maw? Man te tia kha Setana man beh tawh. Mahse Krista hmanga chhan chhuah leh te kha Krista hmanga chhan chhuah leh kan nih chiah khan umm Pathian bawi kan lo ni ta. Khang ho zawng zawng lei hnuai ami te kha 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 i chung lama chho lai khan a hruai chho a ni tih kha a chiang a. Bible dang bung ziak dang dang nen pawh khan chu chu a inkawp rem thlap a. Tichuan kan sawi tawh ang khan chung paradis a chawl tawh zawng zawng te chu khilai khi khilai van theng reng khi lam khi chu kan awm hlenna tur a ni lo a. Jerusalem thar chu van ata lo chhuk ka hmu a tih tlat avangin chhuk a maw hetah hianin chatuana leiah eng nge ni i leiah hian lei thar leh van tharah hian awm tur kan ni tih kha i a chiang a ni. Zawhna sensitive tak mai tah khan a rawn piang a maw? Lal Isua ngei pawh khan Lal Isua ngei pawh khan i mitthi te hi muhil a ti ni. Kha chu an thlarau kha khawiah mah kal loin an lo muhil a, Lal Isua lo kal leh hunah a kai thawng a ti khan anmahni nungdama la awm te nen a rualin van lamah min hruai chho ang tih kha an rin rin dan pakhat a ni leh dan chu chu a awm ve viau a ni ka ti Lal Isua pawh muhil a ti tlat a ni mihring pawh hi kan muhil a kan muthil lai chuan thil engmah kan hre lo amarawh chu tikhanin zing kan an harh chhuak leh a kan tho chhuak a thil kan hre zawm leh mai kha tiang deuh khan kan mitthi kha muhil ang in a sawi a ni chu chu Lal Isua lo kal leh huna kaithawh leh atan kan thih ve leh a, kan thlarau kha chhuakin khawiah emaw kal zel ni ta se i Lal Isua lo kal leh hunah hian mithi lo thi tawh te thlarau kha lo zuk chhuk ula, in taksa kha zuk luah leh theuh rawh u, chuan ka rualin kan chho dawn nia van lamah. A ti dawn em ni? Tih kha ni. Khalai Ah, ni sira khan in e tuna zawhna kha kan sawi nual tawh a. E amarawh chu han sawi nawn leh ila. Ni e, Bible hi a nihna ang chiahin kan pawm a pawimawh a. Tunah hian Lalpa a thi tawh te thlarau chu paradis an chawl vek a. Chu chu a rawn hruai ang a. Lalpa thi tawh te chuan tho hmasa ang a ti a. An tho hmasa ang a tih avangin i an taksa tawih ral tawh nen khan heng fin lenga tawih ral tawh an tia khanin hemi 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 ngo ngo ni lovin van taksa hei Paula khan buh chi tu ang te hei chi tu ang khan a teh khin a nih kha maw buh min bu a tua a tuh taka chu a tawih ral vek a vemim a tu a tuh taka chu tawih ral vek a mahse a buh tu atang khan buh thar a rawn chhuak kha kha thaw lehna sawi dan chi a nih kha chuvang chuan thaw leh nei kan rin angai reng asin mi tam takin pastor ten mithian vui hianin a dik lo a tikhanin e an thlarau an thawn chho a tikhanin i lei chu lei an tia chuan nakin a tho leh tur ang ten an sawi sia dik lo an ti thin a kha kha i a dik chiah a e zawk ana pastor te na an vui dan ei ma eng tik thawk khat lai khan ka inkom na pawh khan hei chu kan sawi deuh zuk tawhin ka hria a kan a leh te ka sawi tan kan dah kha aw chuwang chuanin lalpa thi tawh te an tho hmasang a ti awang khanin mihring thlarau leh Taksa kha a in fin leh dawn a ni mai. Hemi i tisa leh thisen ang ngo ngo ni tawh lo khan van taksa kha. Chumi a chianna chu nungdam lo la awm reng te pawh vawi leh khatah tih danglam in kan awm ang a ti a kha. Hei ka kawr hian ti danglam dawn teh. Umm rawng varah zut chhiah la a lo var ang. Chuan amah ngei hi ni i tih danglam a chu. Chuvang chuan he taksa ngei hi ni tih danglam tur a chu maw. Umm mahse hemi tisa leh thisen ngo ngo kha chu a ni lo. Ban bung kha a bung angin helai bawk kha bawk angin cancer kha cancer angin a rawn tho leh ang tihna lampang ni lovin van taksa in Aw, kha ka tih danglamna taksa. Aw, khatiang khan Eliza pawh a nung chungin Lalpan a la a, umm, a lei taksa ka leiah tlulet bulin a thlarau cho la hle a la hlei nen. Aw, khatiang khan Eliza te pawh, umm, I Enoch-a te pawh an lei taksa ka leiah tlulet bulin an thlarau cho la a la hlei nem tih kha kan sawi tel duh. Chuvangin taksa thawh leh nei rin ngei ngei tur a ni. I Pathian thil tih theihna kan ring lo va, bomb ina a tih darh tawh, sangha puiina tuifinriata eng lo tawh, kum sau liam tawh engtin nge a thawh leh thei ang te kan ti mai mai a, hei Pathian thil tih theihna rin loh vang a ni. Thawh lehna hi ring la chuan a fel vek mai ang kha ka chu maw? Aw hei ka zawhna zul tho zawhna rawn siam a comment lamah khan a pawimawh riau a, tunah khan ka zawhna tak kha i rawn i rawn sawi kha tha lutuk a, chumi rual chuan ka zawhna point tak kha chu rawn chhang fu lo deuh maw ka ti a Pu Chal. Ka chu hetah hian rawn zawt ta chiah tuna ka zawhna zul chiah comment lamah hei lawi si nia rawn zawt pui maw? Ani leh Pu Chal a tian ani leh aw tah khan a lang ve em ka rawn display kha. A a lang a marawh chu a hla ah hianin a sil deuh hlek a kan chhiar ang aw nih chuan hei tih vak a ngai a ka ka chhiar lo mai ang aw. Aw ka lang lo bawk kan bih hnai deuh ang e aw. Ani leh Pu Chal thawh leh aw ngaw rawh ka nui ta. Ani leh Pu Chal thawh lehna ni ah engtin nge kan thawh ang? Thi tawh paradis thi tawh paradis a awm mek te kha an rawn chhuk leh dawn em ni? A ti ni. A, chhuk leh dawn e. Bible na sawi lawm. Lalpa thi tawh te thlarau chu ama rual na rawn hruai thla a ti alawm. Bible sawi ang chiah alawm. Tichuan anni chuan tho hmasang a ti alawm. Chhuk leh dawn e. Kha kha Bible sawi ang chiah a nih chuan. An an thlarau khan an taksa kha zuk luah leh vek dawn tihna a ni maw? Aw, a inzawm leh ang. Mahse, taksa mi taksa ang ngo ngo, tisa leh thisen ang ngo kha ni tawh lovin, tihdanglamna taksa, van taksa kha nungdam lo la awm reng te tihdanglam Khami nen khan tho leh taksa kha a inang reng dawn. Thlai chi tuh ang chiah in Paula'n Korinth thawn khat bung 15 pawh a sawi kha maw? Thlai chi tuh ang chiah. Kan zu tuh taka kha chu a tawih ral vek a chiang. Buh i tuh a, i zu tuh taka chu a tawih ral vek a chiang. Mahse, i zu tuh atang chiah khan buh thar a rawn chhuak tlat. Kha kha Bible in thaw lehna a sawi dan, kha kha van taksa, tih danglamna taksa a sawi dan chu a ni. Bible sawi dan ang chiah chiah hi kan rin dan tur chu a ni mai. Umm. Nia. Engtin nge kan la awm ang duh tak teu, engtin nge kan awm dawn tih chu kan hre lo, mahse amah lo inlar hunah chuan amah ang takin kan awm dawn tih kan hria. Van taksa chu ropui dawn khawp mai. Lal Isua thi a tho a a a tho leh taksa ropui zia kan hria, a kapa thir eng anga chhah pawn a dang thei tawh lo. Jerusalem a awm laiin Galilea, Galilea awm rai laiin hmun dang dangah a awm thei tawh. Tho leh taksa chu a van ropui em. Khatiang chiah khan i Lalpa Isuang khan kan tho leh dawn a ni tih Korinah pawh bungruk a sawi kha maw. He kan tlawm lai taksa hi ama taksa awm ang turin a siam thar leh ang tih a nia. Chuvang chuan he mi tam tak chuan hemi hemi thaw leh nei kan rin lo vangin i i sual tih te hi kan pawisa lo ru maw ni aw ka ti thin hei sex tih vel te zuk leh hmuam tih leh heng heng zawng zawng a inngaihna zu kan tih zawng zawng te pawh hi hei taksa mai mai tho leh tur chuang tawh lo chuti khati ti zawngin ka thlarau chhandam a ni tawh tho a taksa mai mai ti zawng te hianin taksa thaw lehna kan rin lohna hian I thil hi a khawih pawhin mawni aw tih te pawh hi a awm ve thei bawk a ni. Aw, thuthlung hlui huna thi tawh lo thi tawh te Isua thia thawh leh khan an rualin vanah an chho a, chuan Isua hnu lama thi tawh te kha chu a lo kal leh tuna kan nghah mek a lo kal leh hunah hian a rual a kai tho turin vanah an lo la nghak tih kha a ni. Muangchangin kan sawi a ni chu ka tawng a tawp deuh chut chut bawk si a. Aw kha ka chu Bible a awm lo aw. Bible sawi dan a ni lo. Chu chu ni. Pawh ni se kha tikhan duh tawk ang aw. Hei tikhan duh tawk ila kha lampang kha chu. Eng pawh ni se hei sawi bel duh kha i nei niin ka hria. Oneness unaute chungchangah khan nia zanina kan inkawmna hi mi va hmel mak nan leh mi huat zawng va sawi duh vang hrim hrim a ni lo va. Chu chu he lampang oneness lam leh Adventist lam te pawh khan unaute khan a chhan letna leh eng emaw sawi fiahna kha hemi ka channel kal tlang hian an nei duh a nih chuan engtik lai pawn hei ka channel hi ka hawng reng a ni tih kha min lo hriat sak ta se. Awle Pu Chal ti chuan a tha em? Honest chungchangah khan nia sawi duh i nei ang ang te han sawi pawp mai la tiraw keimah eng emaw Oneness unau te hi nia unau pa unau nu ka ti thei vek kan thenawm ah te pawh a hming an sawi la pema eng hi te nen tiang ka inkung kaihna tha em em a unau pa unau nu ka ti thei vek a ni Lal Isua Krista ring a thihna tawmpuitu a tho leh nun neitu a lo kal lehna ringtute zawng zawng hi chu Krista unau pa unau nu kan ni vek a ni tih hi han chiang thei la a tha mang e aw ka ti tun ah hianin Presbyterian. Kohhran chuan thuthlung thar kan han zir a, hetah pawh hian engtin nge kan inpumkhat theih dan tur tih lampang hi zawhna hian a awm a awm a, a tha ka ti khawp mai. Tunah hianin Council of Churches in Mizoram tih te pawh CCM te pawh a han ding ta a, heng atang hengah te pawh hian sual Setana ram thiata Krista Lalram zauna tur hian a bawl ho theih dan hi a awm a ni. Pil te, thlawr te, i baptisma chan dan in ang lo, oneness leh trinity te pawh hi kan in an lohna lai hi sawi tam lutuk lovin Krista ah zawk a in pakhat theihna lai hi sawi tam ta zawk ila tha awm ang emaw tih te ka rilru awm a, chung te pawh chu kan sawi deuh duah duah a, i kan unau Seventh Day te pawh Krista ah hian a tih ho theih dan hi awm vek a ni tih hi kan sawi nawn leh mawlh mawlh duh ni se langin Oneness chungchangah e kan unaute oneness ah chuanin nia hemi thiam chan tirna hi e Lal Isua Krista rinna avang chauh a thiam channa hi e hriat a pawimawh khawp mai a, baptisma avang lam a ni lo tih laia kha. Chu chu helaiah hianin e Marka ziakah hianin um Marka ziakah hian bung sawmparukah hian Kan hriat tur pawimawh deuh mai chu chang 16 a ringa baptisma chang chu chhandamin an awm ang a, a ring lo erawh chu thiam loh changin an awm ang a ti. Hetah hian a hnuaiah hian a ring ring lova baptisma chang lo chu a ti miah lo hei hi. Baptisma chan hi thiam channa tur Pathian hma kan thiam channa tur lo ni tang se chuan ring lova baptisma chang lo chuan thiam lo an chang ang tih hi a dang. Thiam loh channa khawp sual, meidil tlakna khawp leh vanram kalna tur khawpa thil pawimawh anih chuan a ring lo a baptisma chang lo chuan thiam lo an chang ang tih hi a ziak tur a ni. Chutiang chuan a ziak lova thiam loh channa atan chuan Rin loh hi a tawk chauh a ni tih kha Bible in a a sawi dan a nia. Rin hi thiam channa atan a tawk a ni tih hi Bible sawi dan a ni. Chuvangin thiam channa tur chuan thil tha va tih te te a khatia Isua va rin kha ni lovin Lal Isua Krista rin hnuah thil tha kha chu tih zawk tur. Thiam channa chu thil tha tih hmasak ni lovin Lal Isua rinna, khawngaihna chauh, rinna chauh tih laia kha Bible sawi dan a ni, rinna avang khawihna a chhan dam. Kan chian a ngai khawp mai a, tichuanin hei han sawi belh ila, mitthi mai tur, a rilru erawh chu la fim si, minute khat lek la dam tur hnenah thu sawi ta leh engtia kan ti ang? Umm, thil tha ti la, 11 te pela baptisma chang rawh a va tih hman lo reh reh. Aw, Lal Isua Krista ring turin kan sawm mai ang. Chuan thinlunga a rina a ka tan a nih chuan khati kha a hnuk lo chat sela, chatuan nunna a chang, thiam a chang a ni tih kha kan hriat a pawimawh em em a ni. Central zelah te thu kan zu sawi a, i Lal Isua Krista an lo ring a mi an lo piang thar ta a maw? Chuan tuiah baptisma an chang hman lo, khatah khanin thi sela vanram an kal a ni tih te kan chian a ngai em em mai a ni. Chuvang chuan thlawhna chhungah pawh tuiah baptisma channa pilna hman awm lo. Thlawhna chhungah pawh chanchin tha kan sawi a, mite an piang thar thei. Zel chhungah pawh maw khang te kha kan hriat a pawimawh em em a. Chuvang chuan thlalera mitil reh chungchang, Philipa leh mitil reh chungchangah pawh khan thlalera khan pilna khawp tui chu awm hmel lo va, khatah pawh khanin a chiang viauin ka hria, zu pil kha thiam channa a ni lo tih a kha maw. Unau pil te Thiam loh kan chantir a kha lampang kha a ni miah lo va, chan ro ro chuan thlawr ai chuan pil a tha zawk lo a mi chungte pawh chu kei chuan ka do chuang miah lo, min pil an duh chuan a tha. Amaherawhchu thiam channa emaw thiam loh channa emaw kha chan leh chan lovah khanin a innghat reng reng lo. Lal Isua Krista, ka tan a thi a thisen chhuakah pa lung a awi tawh tih kan rinna mai kha Bible-in kan thiam channa a ni tih kha a sawi dan a ni a. Chuvang chuan a ring lova baptisma chang lo chu thiam lo an chang ang tiin a ziak miah lo va. Rin lohna hi thiam loh chan nan a tawk a, rin hi thiam chan nan a tawk. Rin hnu erawh chuan thil tha ti atana siamin kan awm. Chu thil tha tih chu kan awmna tura buatsaih a ni tih kha chu a lo dik leh chiah mai a. Chuan kan hriat tur pawimawh em em mai chu Tirote thil tih bung hnih chang 38 a mi kha, Sim ula Isua hmingin baptisma chang ro tih laia kha maw Juda te tan chuan a pawimawh a ni. Kha kan hriat a pawimawh a ni. Chuan Tirote thil tih bung hnih en la, bung riat en la, bung sawm en la, thil inang lo a awm a ni. Hei kan chian a ngai. Bung hniah chuan Juda te hnena chanchin tha hrilhnaah chuan, A, kheng bet rawh, kheng bet rawh, a tia, a thisen mawh chu kan chungah awm rawh se, titu te kha chuan Lal Isua kha i an tan a, chuan Isua hminga baptisma an chan kha a ngai a ni. Kha kha Tirote thil tih bung hniah chuanin, umm, sim baptisma chumi zawh thlarau thianghlim khati kha a awm dan kha nia chuan bungriatah ve thung erawh chuan i khatiang kha a ni lo. Umm. Samari ram harhna thlengah khan. Aw, chuan bung sawmah ve thung i khan, khatah khanin i baptisma chan a hmasa leh tawh lo reng reng. Rin kha a hmasa a ni. Khatiang te te khanin i bung hnih, bung riat, bung sawm te pawh kha kan hriat thiam a ngai em em mai a ni. Chuvang chuanin hetah hian kan hriat tur pawimawh em em mai chu Petera Kha Juda te tana tirhkoh ni tura i Pathian koh bel ruat a ni a. Chuvang chuan Juda ten kheng ber rawh, kheng ber rawh, a thisen maw kan phur ang titu te ah kha chuan Isua hminga baptisma an chan loh chuan vawinia bapti i Zentel tena Isua kan rin ruala thlarau thilim kan neih ang kha an nei nghal thei lo a niang chu. Chu chu ni avangin Isua hminga baptisma an chan kha a ngai. Amaherawhchu Zentel te tirhkoh ni tura tirh tirhkoh pawl erawh chuan Petera hrilh angin a hrilh leh tawh miah lo. Baptist, Krista chuan Baptist turin min tir si lo ti leh daih mai ni. Khalai kha kan thliar thiam a ngai em em mai ni. Chuvangin Juda te tan chuan a ngai a, Jentail tan chuan a ngai lo tih kha phuahchawp a ni lo va, Bible ah hian a chiang em em mai ni. Aw, kha kan hriat a pawimawh. Amaherawhchu, i Lal Isua Krista min a lo rin tawh hnuah, thiam a chan tawh hnuah, a chhungrilah Krista lak luh tawh hnuah erawh chuan Baptisma Channa hmanga i pawn lam chhinchhiahna erawh chu a pawimawh ve tho, a tha ve tho. A pawimawhna em em pakhata chu Hindu-ah te, Musulman-ah te, Buddhist kan tih ho-ah te entir nan Lal Isua Krista kha a rukin lo ring ta se maw, thiam lo chang ta se, baptisma a chan hma chuan Hindu pa khan anmahni zinga maw la ti ang, a unau pa khan baptisma a chan hma chuan. Maw a ruka Isua lo ring kha anmahni zinga mi a mawl a ti ang a, mahse baptisma a chan chiah khan hnawhchhuah te, tuithlar te an tawk thin a, an taksa ngeiah Krista chhinchhiahna an chang thin a ni. Chuvang chuanin taksa chhandamna pawh ni nghal a nih chu. Chuvang chuan helaiah hianin i chhandamna tih leh thiam chan tihna tih pawh hi then thiam ve deuh hlek a ngai a, chhandamna tih hi chuan a huam zau em em mai a ni. Umm, chhandamna tih hi chuan mimal, chhungkua, hnam khatiang kha a huap daih mai a ni. Hei kan hriat a pawimawh. Thiam channa erawh hi chu Lal Isua thisen chauh a ni. Chuan, taksa ngei a thiam kan chan tawh hnua baptisma chan hi taksa ngei pawh chhandamna, taksa ngei a Krista chhinchhiahna, i taksa ngei chhandamna kan tih kha taksa ngei a Krista chhinchhiahna putna pawh a ni bawk a ni. Chuvang chuan, Baptisma i ring loh mi Hindu kan ti leh Buddhist ho ah te phei chuan a pawimawh lutuk a ni. A ruka Isua an lo rin ringawt khan an tuar nghal lo. An chhungte pawn an tui thlar nghal lo tlangpui. Baptisma an chan chiah khan aw hei chu kan zinga mi ni ta lo ve, Kristian a ni a tih kha an lo hre thei ve bawk a. Chutiang chuanin kha kha a pawimawh ve, a pawimawh tel em em bawk ka ni Baptisma kha tih kha kan sawi duh ni se. Thiam channa atan erawh chuan a ni lo maw? Hetah thil pakhat Tirute thil tih bung 22 hi i kan unau te lam hian an hrethiam lo thin ni hian kan hria i kan chhiar lawk ang chang 16 khi maw. Tin, engati nge i la awm i la awm reng le? Tho la, ama hming lam chungin baptisma chang la, i sual te tleng fai ta che tih taka hi. Hemi baptisma chan hi sual tlen faina tak tak anga zu ngaih theih tur ang khan hetah hianin a inziak a. Hemi kal hmang hi hriat a pawimawh khawp mai a. Tirhkoh Paula kha Damaska daia chhun tluk a nih khan Rev. Zairema chuan a chhun tla a tiin ka hria, ka hre sual loh chuanin ka hre sual mai thei a. A chhun tla maw, a chhun tlu a maw? Sakawr chung chuang khan hi a chhun tla, aw a chhun tlu, eng pawh kha lo ni se. Chhun tluk chhun a nia, a lo pian thar khan Jerusalem-ah Kristian te zingah tel ve tum ngawt an lo pawm miah lo. Umm, kha kha ni. An lo an lo ring nghal miah lo. Hetah hian kan hriat tur pawimawh tak mai chu an rinna tur chuan aw Isua hming hi a tan a ngai tlat, Isua hming hi lam a ngai tlat. Hetah hianin baptisma hi a hmasa lova, tho la ama hming lam chungin Aw, ama hming lam chungin hei hi baptisma chan ruala hetia au ruah ruah Lalpa Isu tia au ruah ruah pawh kha e a va kawk kher lo thei a. E amaherawh chu Isua hming maw a Kohhran ho tih duh dah kha i Lal Isua Krista Krista koh in Kohhran hova kha a tih duh dah hova kha i Lal Isua'n i tih duh dah Isua i ka ni a tih avang khan a tih duh dah a hming ngei a tih duh dah a hming aw kha kha a tan a ngai ta a. Chuvang chuan miin a rukin Lal Isua hming hi tan si lo se, Isua hi ring lo ta se, a kain tan si lo se, tuiah baptisma chang ringawt se Paula kha an rin phah chuang lo vang. Hetah hian pawimawh em em chu Lal Isua hming a tan ta hi a ni. Aw, chu hming a tanna e a lo rah chhuak, chu hming a tan hnuah erawh chuan baptisma i a chang a ni. Baptisma chan hi a pawimawh tho a ni. Hemi baptisma chana hi i. Kristian ten an lo rin phahna pawh a ni lova, thiam channa pawh a ni lova, Lalpa Isua hming a rinna kha kha ka tanna kha amah Paula hian a sawi uar em em mai a, Roma te pawh maw thinlungin min an ring a, kain an tan a chhandamin an awm. Lal Isua thinlung a rin ka a tan kha a rawn sawi uar tu ber a ni. Chuvang chuanin Lal Isua Krista thinlungin kan rin a, ka kan tanna hi thiam channa a ni. Chumi thiam chan hnuah baptisma chan erawh chu a pawimawh lo chu a ni chuang miah lo hetah hian. Aw, kha kha, hei pawi kan hriat a pawimawh a, keima testimony kan zep lawk ang a, hei keipawh tikhanin umm TMF ramah te kan lo tlan a, khatiang khanin ah kan lo ti nasa, seven day te pawh kan lo ka lo ni tawh a, tikhanin kan lo kal kual tawh nasa a, thenkhat chuanin umm tam tak phei chuanin eh tiang zuang lawr ka ring thei lo te han an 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 ti ngawt thin a mahse ka testimony pakhat kan sawi lawk anga lalpa kohna hi chiang em em mai a hemi i enge ni lalpa kohna chian em awangin tul chuan tok te phel pawh buh chiarin buh chiar angai pawn kan ti mai ang tiin lalpa kohna awanga hetah hianin kan zuang lut kan ni a seven day sabbath hmang ve thin tho ka ni a amarawh chu chawlhna tak Krista chanchin tha kan puang a. Vawinia hian Lal Isua Krista chawl chung si a, Sabbath hman kha a sual chuang miah lo a ni chinah pawn ka sawi tawh kha kan sawi tel mawlh mawlh duh a. Kan subject hi a pawimawh em avangin sawi hnem deuh kha ngai ni min lo hrethiam ula. Tichuan ka testimony ah chuanin chu hei Mizoram Presbyterian hi I thianghlimna lampangah hianin an harh lo ni hian ka hria. Lalpa min kohna hi a laipuiah Kraws thu hmang siin thianghlimna, chhungril lama thianghlimna, chhungril lam atanga thianghlimna i pawn atanga tan lovin zuk leh hmuam khang a tan lo khan chhungril lam atanga intan tur kha a ni ta a maw? Chu chhungril lam atanga thianghlimna tak tak chhungril lam takna chu i au chhuak turin min ko ve a, hei tam tak hianin i kan hre lo niin ka hria. Hetah hianin Lalpan min lo hman chuan tiin ka ve em avangin kan han englo a ni a. Salvation ah khan kan sawi lawk anga hei a ropui hi ka tia ka testimony han sawina remchang ah te pawh advantage kan la anga khi Aizawl Pausa Pu F Kaf Sanga te i ti eng maw? An ni chhungkua rilru khi a hrisel khawp mai a an ngaihdan pakhatah chuanin Chala, Salvation-ah hian in au chhuak deuh vek tawh lo maw? Au chhuak deuh vek tawh e, mahse au chhuah kim dap chu har a, au chhuah a sawi loh na mang hi ka nei tawh lo. Thianghlimna ka au ka au a ni. Tah chuan Kohhran lian zawka ten au a pawimawh lo maw an ti a, ka rilru hian a awm tluk tluk a, ka tawngtai a, a ramah te tikhan kar khat ka tlan bo Lalpa ka rawn a, tichuanin Lalpan, umm, mi tam zawkin an hriat theihna turin tiin Presbyterian Kohhran lian ah hian Lalpan min hruai lut ta a. Chu chu ka ka min hruai luhna chhan ber hi chanchin tha hrilh a nih avangin platform ka mamawh a, chuvang chuan Synod Revival te pawh kan han dil a, a hun takah chuan tiang hian Lalpan min han au tir a, i tunah pawn kan auna chinah chuan Pathianin malsawm ve em em a ni, Pathian hi a ropui ka ti emaw, Lalpa ropui nan chauh Hallelujah, chulai te chu kan sawi tel lawk duh a ni, tah khan kan sawi duh a chu tihanin I kei pawh unauten min rin theihna tur atan khan Tirhkoh Paul ang hian maw? Unauten min rin theihna tur atan khan Tirhkoh Paula hun lai chuan Lalpa Isua hming kha a tan a, chumi hnuah baptisma chan a ngai. Keimah chuan unauten min rin theihna tur atan chuan kei pawh Presbyterian-ah khan lut a, baptisma ka chan a ngai. Aw, kha taka kha felna zawng zawng hlen sawi kan tan a mawi ni tih kawng kha ka zawh ngai tlat kha. Unauten an rinna tur chuan Lalpa Isua hming a tan a, baptisma chan kha a ngai tlat. Aw, kha kha a kal hmang a ni. Tui hian a sualna tak tak kha a chapohna duamna kha kha a zutleng tak tak lam a ni lo. Hei hi hrethiam ang u aw. Hrethiam a ngai nia Pathian thu hi. Mizo tawngin a inziak a, Mizo in kan chhiar a awmzia tak hi kan hrethiam leh thin lo. Hrethiam a ngai. A nihna ang taka kan hriatfiah hi a ngai a ni tih kha kan sawi mawlh mawlh duh a ni. Chuvang chuan Unau ten min rin theihna tur chuan ka testimony te pawh hi ka sawi ve ngai thin a ni. Tirhkoh Paula'n a testimony a sawi ngai a, tin amah sawi sak tu te pawh a nei bawk ang khan. Hei ka kawng hi Tirhkoh Paula kawng ang ve deuh reuh hi a nih avangin kha kha enge ni i han sawi tel kha remchang em mai a, kan sawi tel hei nan hian a inmil tlat avang hian chuvang chuan unau te rin ka nihna tur chuan tikhan ka lua baptisma ka chan that leh kha a ngai tlat. Aw, khatiang kha a kal hmang chu a ni. Presbyterian ah ka lu a baptisma ka chan leh khan thiam ka chang thar leh ta tih lampang kha a ni lo. Thiam chang tawh sa, Pathian mi tawh sa ka ni. Aw, unau te rinna tur atan khan kha pawimawh a ni. Chuvang chuan kan sawi duh chu nang tlu fo thin a ni em? Ngaithlatute zingah petek thin a ni em? Min an rin leh theihna tur che chuanin i beih fe a ngai ang, i beih ngar ngar a ngai ang. Umm. Khatiang kha ni i tluk leh fo chuanin mahni leh chuang lo an ti ang a, khatiang kha ni kan sawi duh chu unau ten kohhran ho ten min rin te hi a ngai a nia. Aw, khatiang kha a ni. Chuvang chuanin Jerusalem-a kohhran ho te Kristian ten an rin theihna tur chuan Lalpa Isua hming hi a tan a ngai tlat. Aw, chu chu a ṭan a ni, a mihring hlui chu vui liam a ni, a thla fel ta a ni tih entirna atana pawn lam chhinchhiahna baptisma pawh a ngaih tel avangin hetiang hian Lalpa Isua hming ṭana lam chungin baptisma hi he tirhkoh Paul hian a chang ta a ni. Ama sual a duamna chapo ni sihna ka tui khan a tleng lampang ni lovin Unaute ngaihdamna te pawh a lo chang ta. Khatiang lampang hawi kha ni tih te kan hriat a ngai em em mai a ni. Chuvang chuan a thihna baptisma kan chantlanna rawng bungrukah hian changtlang ila, thlawr leh pilh leh khang zawng zawng chang lo unau salvation te pawh Krista thihna anpui a kan thi a, a thihna kan tawmpui a tho leh nun kan neih tlan vek chuan Krista khan A in pakhat thei a ni, One faith, one God, one baptist. Aw, min Lal Isua Krista an rin vek a, a thian an tawmpui vek a, a lo kal leh dawn a ni tih kan rin tlan vek chuan Krista khan kan unau salvation te, thlawr te, pil te Krista khan a in pakhat vek thei a ni tih hi i hria ang u. Chumi thahnem ngaihna, Lalpa thahnem ngaihna a nih chu, thahnem ngaihna em mai a kan sawi zau thui deuh hlek a nih chu. Ka ngaihnawm hle mai nia, a fiah khawp mai i rawn sawi kha nia. Chuanin nge kan darkar khat leh ni 23 kal mek a tunah hian kan la ti zel dawn em? Nge ni a kan duh tawk dawn hnai em ni? Ni e, i a tawk thei viau in ka hria a, a tul a nih chuanin eng emaw sawi bel duh nei chuanin a tul a nih chuanin mithi khua tih te leh Hades leh Sheol tih te leh khang te kha sawi zau dawn chuan tam tak kha a awm a, tin Tartaros tih te pawh a la awm a, heng hi chu sawi zau tur tam tak a zau zawng chuan a la awm a ni. Sabbath chungchangah pawh khanin amaherawh chu Zion ka inkawmna khan a tawi thei ang berin a khaikhawmna ang zawngin kan han sawi a ni a, chuvang chuan kan unau Sabbath hmangte beihna a ni lo va, kan unau Oneness te beihna lampang a ni lo va, I Pathian thu i hre dik ang u. Kan hriat dik na nana chuan nunpui hun hi a awm a ni. Pathian thu hriat dik hi a pawimawh a ni tih kha kan subject ber chu a ni. Pathian thu hre dik tlang ang u tih kha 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 rilru a lian ber chu a ni tih kha kan sawi mawlh mawlh duh a ni. Awle, a lo awm lutuk e, hei zaninah hun tha tak mai min an hmanpui thei a, kan sawmna ngai pawimawhin i chungah kha Lawmtu kan sawi a, tichuan hun remchang hmasa berah hetiang hun hi kan han hmang leh thin dawn a ni tih kha kan han sawi nawn leh a ni a. Chuan zanin atan chuan kan duh tawk ang a, hun remchang hmasa berah kan hmu leh dawn nia. Thirtu leh ngaithlatu zawng zawng te chungah kan lawm e.